competition atuar tu natna ziak tu shat puya pachuaw in sum sham ka du awangin no khat in le lukila ka ti a ingi angai to kherami ati a aman mo to takzet avui khatna turania sha teng tla ka man ka du alum ka ti chuan arum huta ano chu athli khata minlem pui ve le ro ka ti chuan ano tur chu athli zom ve mai buka alim chung chuan ka lei bota veka in ang takalangin no chu kaka achang chuan kala thla a kanu shon rui mitmeng kalo zirlok ang chuan kameng chia ya in zo lo ila ka ti chuan athli le a atlak le popa tan tu ang le ti in min kwai mu a min fu atum lai chuan kalo mai mit ching to ma se ka van nei na zong zong hi alo la top vek bik love kanawa ron chi ve ta aron lu chuan pave na sama kekin apai thlakngal thlora tho chuak ngalin ka in siam thamul mul buk kanaw chuan ishe theita im ati ngal wata kanu uire lai ka paina phoka chumiri luna chu a inti hlumta ni mel kanu laka khatyang kha alo tung to a ama in sitna atu anga atong nun le khir nen zu a in ruyanga a inti hlumta anyang ka ti zom zat bu kanaw chu abu ngata pavena ron tho chuak tui chu kanaw chuan a oma alo tham chata kapa nu pui chu to a ka u le zeli la be se ngam mo ti in a nek zui sia a pavena la arui to si a khoile thei to si lo kan thoma chuan boipuya aron hara a tap thomin kanu shona ti har ve le zela min ron mu cha chu aron ang ngal bor mai police te asoiring amani chu ma se kan hlau chete to lo I uire awanga kapa thina hi kan lo she to sin ka ti ve maka min ron ke atum chuan ka lo the phar lo pa zakro o kun min thak te itum ve lamo tuna tang chuan kan cheng hau thei to lowang chuak ngal wang ro u ka ti a boipuya bang phena changa in thla shun mel takarun dak tek chuan karil ru afate she om tak em ma se amulo thei to si lawa min ngai dam dunya o boipui inu hi anasa emani pasal nei reng chungin ngai zong danga nei theiania chu a chapa a pasala inti hlum pha a in thiam lo nekin abel pa a shwai luta a pasal khuma nge ten takin ala khusak puinga mania ka ten lu tuklat kan thoma chuan then te po an lo har ve ta ani nge yang kungka an ron kit burbura min ron awbu in siam rem thokin kungka lam kapana kawa hongta a thil dan chu zep chi ta hun to lo ti sha in ka shil ta veka then te ho chuan kanu shon chu an hau ta loi ya chuak turin an lo ti ve bu nuaman ti ta vak lo aniang an in siam ta a an chwa don chuan boipuya chuan a ute bula ka omve du ti in na tap loma walak mai ka du rum ma se arem si lo anu chuan a shwai luya kawana tak em an chwa fel chuan ka thu hnuka karil ru hi ana ani hei a hian kana le thei don chuangim ni kapa kawalai na tak chi em boipuya po lainat veu ma ila anu ti swar a seng lo thei tabik si lawa keni pun kan seng chaumal malani hi mo boipuya chu engtin tak ron thang chau ze lang mo keni la hi ngai ven the pu in kan om si lawa anu le apashon bula kha chuan mi tha tak chuan chwa karing si lo keni unau po hi engtin om ze lang i mo boipuya te nu fa om te lo chu in chunga ruak khwaya she om takani jinglama a school culture ka siam thin te mami ti in min kwa chung thin kha ania tlailama la aron banga anu ai ma a aban masak thin kha kanimya wa boipui tingi heng thili itwar ve kheranga ile no pangte ni si in she omna chuan alo muak reng che a ni zan lam bo rak vela om dan te kha kamithla a lo langa kawana vung tak em olel pa kan chung kwa hi hetiang turing ya nimni min duan bik le boipui nu che dan kher kha ka chen pui reng thei chi ani si lo afa pa ma kwa hi angai ve hok lo moni don le afa patan he in hi adu ani po in keini unaw min ti dan le min thla mak dan te kha ka ngai to a mechia azonga hian aril ru alowa chebik tak em ril tamin wak vai ma ila ingatan ma angai don lo ti na ania kan thil ti kha afu ka ti thau buk si boipuya ka ngai to ala in kalai nat buk si dan tur po ka thiam lo ama kha chuan kanu te an chwa huna ril ru fim kamang ve thei to ang chu ka ti ril ru thin kha ania ma se alo ni chuang hau lo ni e tuna chuan ka she chiang ta kan du thu sam din huna po hian dingila kan rin ang em anuam hi alo chuang lo
kan be si na khan min ti phura chu chuan kan du thu sama din chak na min pe mai alo ni angai te in kanau chuan school lama pana kan ngui nya ya kan hlim lo ani e kapa khan engtin tak min nga yang mu boipuya hi chu kan thla thlama phalbik karing lo kapa min hu vering tiru ti in vanlam ka ena van thiang tak kara chhumwar in hlom khom kara te khian kapa chuan min lo thlir ve thinin karinga ma se wana te khian vanram chu a omangim cholna ti a kan thlak hlel ve em ram chu khoila ya tak khian omang mu kan len rual lung du te cholna mun chu theini se reilo te chol luk ve ka wachak em kapa hne na kan mang an har sat na te thlen turin engtin nga yang mu a thai le a shaileng te in chen dan hi ka phone ri a ka en chuan ka nu bo ka lo ni mami engtin nge poisa chu ni ta a ron ti le tu ka nu i mamo viawem ni kalama puk tur thlo ti shelawem ni ka ti a ka nu chuan phaya kalanga ya ka mer sha te ta chu ka puk sak nol to a ma se kan la in dai don si lova a ti a thok kala hoka ka mit chu ching wangwangin boruak ka hi blut le ko ka kan boina le kan tin hun chaw raw tak chu ka soi ve ta veka ka thol hokin ka sha ni e in bun ro na tur hi ka mamo ve e mani kanu chuan helama ron chuk mai ru inau po heta school kal sela ati a kanu rem rat na chu ka du ve lek lek ani kanau hi school kal lak lo to si son thar lama chuan khopui lam kan pan ve angai to ngei do na thil dangin karil ru aron lo le zoka ani kanu tunai pasal kha keima min hring tu pa nge chu ani tak setem ka ti le a kanu chuan ni e changzokin kan la soi dun le dunia ati a poisa chu hunrem chang kan ma sak bera ka thon tur thu ka shelta a phone chu kan da ta a ke hi kanu fabik kani chuan kanau hi ka pa thi ta le kanu fa mo lo ni a kanu lama tang chawin kanau nen hian thi sen zom kan ni a tuna kanu le a pasal fa te khu ka u nau te tak tak jok mo an lo ni tin boipuya nen phei chuan thi sena inzom na kan lo nei ve lo shim shim ti na mo kanau le boipuya te zokhi pamun nu sang an ni a keile kanau hi numun pasang kan ni ti na ani chu broken family dik tak kan ni e kan in lai chin dan te nuai wang chuan u nau le chung kwa kan lo ni a awamak ti bak chu soitur po ka shelo kanau e ro hi chuan heng zong zong hi a shat ve khera tul ka ti lo aril ru an don e mai tin keipo min hring tu pa chu kapa taka ni nge ya ma se min en sang ngai lo tu le min choi lian tu kha kapa nge chu ani kala ti fan piang nun le don po ni ila ama nge kha kapa atan kala du jok tho tho kanawaron ban chuan kanu pasala dam lo thu le poisa tle ma zong min puk saka du thu chu ka shila kha chu i thu thu o ti in min chang thlap min za thiama min mangai buk u nau ni reng theila ti hi ka du thu samani e hunakala thla hia la veita kanu te poisa puk tur po ka thon to a kar le hian phaya an kal to ang kanu shon te ero pavena nen an nei ang teralin an pem ti ka sha a ka ngai ven zui to lo ka man lo shim shim buk zan kha chu kanau ka ti ti puya kanu te lam ngai to an ngai thu le an fa te no pang mai an ni thu te kanu hi ka pa phaya akal pui do na wangin kan ngai to angai ti te ka shila min du lawa min kal san tu mani se nu te chu nu te nge an lo ni kanau chu ka om lawani pu in a in ngai to theilu tuk to a kanu fa te ber chu ngai to angai zo kan ni chu tiang thu vel chu ka soi puya kanau chuan nya kanu fa te chu kan unau te anya lom zuk pui tak ro nakina chha that po to kila anni bak min tuam hlom tur kan nei chuang lo ati ve thlapa kanau puitling sot lu tukhi makati min za a ka du lo zonga omla atum ngai lo ring tok takin ka kalsan don che a in chung hi lo ti top lo la mi sang sang abikin zurui chin ho phe chu lo len ti reng reng su ka ti a chutia kan injil mel mal lai chuan kan kung kharan ron ki kritat tata ka wa hun chuan makti tak ka ni in mu thei ninga tila chu makkati mel kha amak le zwalang tu dang ni lowin boipuya te nu fa an lo ni an chau mel em le ngal kanu shon chuan khungain zan in cha kan lo rak theyangim ati tham tia ka a chau mel tak zet lo lut phot ru ka ti a kan chu nei ang te chu ka e tira boipuya pun ama ang chuan min nel to ho lo a in thla shung du ka
biak tlang nil ka tum veo pu in a rul tok te bakin min chang du lo a she omlet ling zok chu an ei kham hnu chuan an in silfaya ingi thil omziali ti in dam takin ka zota chuta in thiam lo mel tak hian bum kan to kani ati a lalvena khan khodanga ngai chong lo nei renga fa po pakhatan lo nei to nge kan khomi ve thawanya ajin chuak ngun ti chu ka hria khatiang em khan thleng thui to ang ti kalo ring ngai lo kan in le he in hi min shal tira anu pui fanau te chomnan manalo tum renga lum tin omlutuk ati hlaka keila athanga okin kanu in mun kalo tiral to si a bai vai takin kan oma kho in lai po aron po ngam lo cheuin daya khwa kan ngak thima kan ron lut taroi ani boi puya phei chu aril tam le tui ha lutuk atapa nangni bak bel tur kan she si lo kan ron lut top mai ani ati a ka khongai ang ring hle abik takin boi puya ngat phei chu ma se ka pa thi chan kha ama wanga ni a kha thu ai ro kha chuan ka ngai dam thei ngai lawang ma se boi puya nu ani ve miau si a pan tur dangan shebik si lo ingpo ni se in chau om si a mu phot ula naktuk lama kan soi thale don nia ka ti a lum thu min shil mulmula an khum thina chuan an muta a miswali ril ru che to pa kanu shon hi kalo ngai thina ma se ama aya swali bum mangan lo la om chewa he khuveli chu awa che tak em ming reng na chu min bum tuma min ve thlem tu ten min bum le thin si ani hi mi bum tum reng a khosa chuan bum theia mol chu an tung ve zel chu ani si a ha thlak zong ani hi mu atu khwa alovara ni dang zong a in ni chuaka kang tha a zan lama thingle nim vela dai tla te chu ni in ron chun tle set ta zo arpa ra le lama mi chu aron khwang ala adangin an ron chom ve zel buk mi chen khatin an ar in chu hongin bu fai chu ar in ko ta an the a ar pa le ar nu te ar la le ar no te chen chuan an chuk lai laya a chen la an no in thul ar pa chen khat la in an thla ti hniamin ar la hau chu an lem vela ar la te la chuan hlauni takin toy te an tlan chhia a dai lama po sawa an cher nak buk chuti lain chongjong rolan thlok siawa mi in chung sang fukwalin nun hi nuaman vati melbik tak em leng dir hola wan sanga an thla ti parin an leng dir tera a mu fia thiam tu tan chuan siam tu thil siam te hian nunan vati hlim te lul em sawa a te hian changdaila nun hi kan cha pui lo ni mai tur ti in ka ngai to a pheng phelep le kwain pangpar zu an do ta hetiang hian shin nun hi ol sam ni se mi te nei ot reng hian kan kho salo ni mai tura mi hring te hi thil siam ro pui ber kan ni a ma se kan ro pui na chu min ti chetu mai ani si ro pui taka siam ni hi engi mo atang kai na le nung cha te ang hian kho save mai la theile thlai ra te pangpar zu te hiring mai la nun hi a ha dam thlak deuh tur ka dara chuan min ron soya kawi wa she theilo ve a ron ti chuan ka hoile ta ka suang to narama ka lo cheng rei dewani ka nawin min lo ko chu ni in in ngai to vak su i cher vek to ania min ti chuan adik ka ti ve reng ma se ka tum reng wang po ni lo hian ka ngai to na hi ka lo kom le veng thin chu e kan pe to e ka nu in ron ti chuan ka luta ama zunga jingpo min tho chok ngai lo khan tukin chu e ronga bol chu ania nun hi adanglam chak mangi chu kan e lai chuan boi puya po school a thul rei to a kalve to ro se ka ti a mo ti in kanu shon chuan min run in ha a o he in hi a in ve thawnia a cheng ve ang ma se tunma ai kho sak dan ten tak kha chuan kho sa to lo la ka ti chuan a kun lap mai chungkwa kan ni a hlimtlang takin omila nangpon pan tur tu mai nei chuang lo kan bula hiani omanga ma se ten tak le vervek takin to turani lo rilu ten takai kho sak le ni chu he in atanga I in no chhani ani ti sha angche ka ti dap pa in po min en lo chuan kalome ati a amit tuya tlati po ka hailo ni eng ang po in thil te swal thin ma ila ngai dam na mo lo bik tunge omle swal sa apyang vek kan ni si a boi puya school kal tur po ka siama min en changam lo vil nia ka khongai reulu tu ka siam zo chuan ka lo ti thin danin abianga chuan ka chuk saka anui ta ver mai kanu chuan lo lama kala rota
kan in siama kan kal dun ta a makti takamin en vung tu te li min lo betu te pu an om nuk mai thata ka chang zelin lo chu kan thlenga kanu nen pu kan ti tlang bora trumdanga kan in biak khat nin kan hlimin kan nui ve bok mai engkim hi tuna chuan a hlim oma anuam ani ni e heinge hi ani ang siam tu in kan ta na hring nu na lo siam chu zan lama pu in leng ka nei ve le tan to a ama a kan in chung bo rat riklu tuk te kha a om to lo tuna chuan engkim hi azang wa to mai ani kan in leng te ho nu a kanu in mami ngai zong te hi ni ve tum lo mi min ti chuan karil ru a shat pu ya lo lang zok mai ka shelo le ti in kanui ringota kanawin umami chu ka hausak huna pasal nei chawang thuam chom thadeu deu ka le sak thei huna ati a kanu chuan pitarani hun anei don ani chu a lo ti zawa kan nui ho dar mai hi ani tunlai kan chung ko din mun chu anuam ma a hlim em bu mishing siam thatnan khuduranga yanti hi a lo dikani hi tin mi pakhat lek swala wang hian chung kwa hi anuam lo theya mi pakhat in siam thata wang hian chung kwa hi leiwan rama achang thei ti ka she tabu tuna chuan kanu telamin min ngak hlel to si a ka chukhun kha kaltura anin pe hun ani mai si a hilam ngai to em angai to lo buk nen ka chuk wat thei to ang chu zana chuan tui takin kamu a tui takhian kamu kha to khop mai jing khwa alo wara kanu te po phone a bia in naktuk lama ka chuk tur thu ka shila ka boina awangin ka chante ho po ka bengai to lova rin lo te wa ka mule tur chu ka phur khop mai abik takin edi vanal shat pu yakha atong tamlo ma se anun khwan thu asoitama abula chuan kathla among thin kanu ka biak so chuan sangi chu ka bia a ka chuk tur thu ka shel chuan alo phur khop mai min lo hma tur thu asoya soituranga to zate soin a phul hlutani ber keilo chen tam takaneya hetia kemin komve du le min be tha em chen hi kalom tak zetani tuk chuan kan e fela kan e na ka ti fel nu chuan kanu chu thingphur turina chuaka ke chu ka chuk to do na wangin ka thuam no ka su a chen ka ti fel buk ken tur em ka nei lova ken teu ngai ka ti lo buk in chung chu ka ti fai le a ama ka ti fai ai chuan ti fai chu nuam to takani tin ka ti fai jing ta deu buka ti fai tur em a shan lo kanu chuan voi thum lai thingarun kewa du tok to turin ka shila kanau te po an run bang ve tabuk kanu a intifaya e rung kabol thung kanu in bua zo chuan mami hetia omring ai chuan vukte hi vul ve ila no kan nei tiranga savings shatak ani mai ati chuan dik ka ti viau ni e ti ru puwan la de vuk no so hau ve ila kalo ti a ani pu aphur khop mai ingi mu har sat ni kho a hei hi itiral mayang ti tur ta la lo om ve lo chuan a boi thlak thin zan hu na lo thlenga kanu le kanau te chu ka thiam ang tokin ka zil ve a dik tak chuan kanu hi ke ai na upat na atam em shan lova ka lei zon en ani ma to zo tuna hi chuan chung kunu bera ka in ngai deuh top ani ber mai ka chung ril taka chuan ka ngai to dun khopa ka tel lawa kho sa tak tak tur chuan ngai angam zan lo deuh chu ani khulam la in min ma mo na asang veu mai bok si a pahni tal ni ka chak khop mai ka hoina lama pianga boina hlirina khatani bere mi fa te hi ka othin ngai zong ti an neya an bial paten thilan lei saka in mangai mel dewa an in kwa phei hi chuan ka thik ru veng zel ke chu tun ang kuma po he tiang mai hi kalani a mana ka ngai zong vela kha khati mai kha ani si nin a he tiang hi ka ngai to vezia mu hil da yang ka alam ri chuan min kai thawa pe lo deuh chuan ka mai ka phi fa ya kanau po lo tho chuakin kanu le kannau te po an lo thawa dam taka in mule turin kan in thla le phot chu ania kanau chuan counter thleng min thla a kan in vai lop lopa Singapore ka kaldon tum angkha chuan ka tap to lo ma se karil ru a kapa alo langa he khwa ka chwa san don kha chuan min thla ani kha tuna chuan leida ya azal to si a achang hi chuan kapa hi ka othin ani chu a hadam to big si a kamahun ka ngai to a engkim hi a picture mai hian ka shia kamahun chu chhumdum cha tak nen hian ka te khina
chawron ho tur in mung ang vel hi ani thli a thovuk vuka chu thli te chau po chu katan tura harvei nin ruale rialin min la muak chewa hei ham damve ring hi katan ngi anum na li thiringu tila kala tangkai buk si he ka hring nun ai ba ka mangchia hi a umle theidon chuang em ni o hring nun ka hring nun liam thoila ral thoi te bohlin wangwang tur si muang takle thlak hlel taka ikal ring ni himna rei lote lungai na ina chia pe ring hi ka thalel love ka chuang fu don viawi mokati lain aizol thlendon taka kaluak ni ka kalu la chu anna em mai le ngal sangi le edi an min lo hmuaka din puya eru alo kalman lawani ome tungpo ka tungpe manglo in kan thlenga kamuk ngal topa sangi le kanu in ka thuam novel chu anti felin ka sia ka harle chuan kanu in ka pa chu alo pe me ka in bol faya chu chak na po ka nei lo ma se e lo top aya ti in chete ka bara ka pa chu karin ai takin alo la tha a hei hi ka patak tak chu ani amu tuna ka mi mu te hi he khovela ka chung kwa tak tak te chu an ni amu ma se ka chen pui tak tak te khi ka chung te an ni a ka thla theilo ka hring nun chingchi vet chet mai hi hrui nok tak mai phel hlei theilo ai po hian a buai chuar zokin ka hria ka e kham chuan ka muli ngala zinga chuan ka thodam ta deu no pang ho pun ka thu an oi phiana tlem chuan anuam ka ti vele deu to sangi le di a an ron leng ring ringa ka khohar turan hnema anuam ka ti din puya eru ala re wangwang thung sangi chuan ente di a hian star chi ania ati a ka oilo na samai engtin nge ke ang thingtlang nula satlia chung ko mu mal lo zeta tanga selian le ngal ani ang mi pa a po khopui tlangwal mai ni lo mi hausa fa pa le ngalin min du te lu lang ni hei hi chu du thu sam ramani kanui maya kabula asoya ati le zel tak taka mi ti in thu tak mel deuh chuan ka zota ni e alo ti kalum hle mai ma se ke ang tan chuan ngai zong nei man po ani ve lo hi baka ka phu lo e mai ka ti sapa sangi chuan lainat mel zetamin enin mami soitur ber po ka shelo ati topa ni e ka din mun engki ma sha a min chut puya min hmu pui veka tin a shat ayana sa thil tam takala thlengbu engma suyangai lo pasal po hi ka nei man ka ring lo ka ti a ka nui lui saka ka nun ve hi chu o ka pian ma a an chelo sa ang mai ani kanu te po an kala lo hun ta a airport thleng kan va thla a kan let le chu ka dul rui mai hemini chuan di ali din puyan min kalpuya sangi po alo tel ve le sham in kan thlenga chu ei kho man rota ka hnial shan lo ka thian te chu an che sok soka keipu naktu ka tangin kanu ai ka tho angai to a kanu hian bazar chunga si ta changve to a awak chuak to ngai bik lo zanria po por takin kan eya kanaute ho po an fel ri khop mai kan kholama ka chung tenin po kan in be fawa anni po an tha e tuna chuan kanu tak tak te zoki ani ka ngai to ber chu jingkhwa alovara bazar lampanin ka kala taxi alo omrim chang mai lo le ngala ka chan wangwang nu a ka mu ve shama ka han thlen chuan mi an lo in shal sup sup to kanu si ta chuan ka va in rema chu me shal tlak lo alo om nual to ka siam fel sok soka ka in pe fel meu chuan huna kal ve duai to ma se ka in shal ve nual thawe nakin dewa chuan nu hang zet mai dul ker deuh hi alo kala hi ka si ta ni hi engi lo thut ve ngot min run ti a ke chuan ka thu swale muti in ka ti pal kanu si te mokatia ti in son mai ka tuma ma se kabulami chuan isi ta ni hlol lo usangi te si ta ni hi andam lawa hei afanu ai ron thutir ani hi alo ti a ka chiangam ta chau ka en chianga kanu thutna thin nge kha chu ani kapi isi ti hayani lo mu ka ti ve ta a chutin ai u thutir theilo ama ber om to lo chuan ka si turani henula a hian ka senior to zo aron ti tatlat maya chandan turpo ka shelo kabulami bok chuan arun hun huna ama thule maidun midanga kian po ani lova afanu ina thlailak sa azor sakani hi ati a nya kaloti vele top
a mui ti soi nang chung chuan akal sona kabulami buk chuan bazara chuan insual pe ata omanga yania I huai sar viau lo chuan mi inan zuam ang che an zak vak hlum lo ania a ti chuan ka hupur ngal hle mai kanu hian eng anga tongkam deng khong tingi alo ma chon ve tu anga eng tiang taka fengi ani ang ti te ka ngai to a bazar sit in chu mai pun heti khopa be na sathi anga yania hui ha aru no chhuaka kan ti tak tak ani hi muli keipo ka inti huai lui ve de wangai to ani ka thil ton te awang khan ka chhel ve to viau mu ka ti a ma se a aya khir jok ton tur le shat tur te ma chon tur te alo lo om cheu chu ania chul reng om thei don lo ani hi muli in ka thleng chu ka chaw kher maya e rong bula ka naute nan la thiam lu tuk si lawa chu an lo chhum to pa abak chu ka ti ve ka ngai tho chu talan lo chhuma a zia viau thowe ka phone ri a kanu ani damdoi in lama an lu cha thu min shila tong thiam mang si lovin phaya kapa azukal pui chu ania kanu po hi a chhel mangi ma se mizo po hi mun shan shana kan om dar ve to a mi fil tak tak an om ve buk nen pui tu te an nei ve se la nyang chu kan in berei lo kapa po ala zia viau thu min shila kanaute chanchin min zo le nu a vu in ka hun man dan te min zo ta ingkim ka shil ve ka vu ina meiche pakhatin min ti dan nen khan tuma lo ken reng su laudu bik lo la ba ka idik so ka hoi sen takin lo ro min ti a kan in biak na kan ti to thu han soina hun vak kha om lo ania nge zan re kham chuan di ali sangi an ron leng le a vu ina ka thil ton te ka shil chuan chu nu chu avana so om ve ni tanga po aron chu pui le mai thei che ani sangi chuan a ti a di a eru angoi reng thum thingpui kalum lain sangi chuan kalna tura nei chuan lamin min chhuwa sana kanautin ruma likha anjira di anin chau chuan kan thuta nidang angkha chuni se ka bibor buranga ma se min start ti ka sheve kursia tung bor kha nom ka ti to mya lo ka du ve deuh nge muni ama zok churon tong masa in ka chawle chawlo min zota ka ha vak lo thu ka soya min ron thut nai dewin nang hi chu ifelini puitling ngot mai ati a ka zak angring nya puitlin hi ahara ma se puitling lo theilawa min nur tu hi om ve bukani ka lo ti ve maya karin ai tak chuan ka chang tha heta kher hi chuan full mark ka in pesa ha dam takanun hi ahar sa ani tiru atili a ni e shing na hian be tur le ma chhon tur hi atam em ani ka lo ti ve le a hi pu ka chang tha ka in ti le tho angui wangwanga mami in nei mayang arun ti te hlul chuan a mu ka tivak I ha theisi I boy theisi ka bula omla I boy na hi kama chhon pu yang che min ti a ingma ka sui theilo ka en tluk ringot nilo ka sui theya suitur ka shelo zo ka ni ama zok churon tung le in sangi bula ka du thu che chu ka sui to a shil to ngei che po ka ring mami ka du che ani nei che ka du a nangma chau po ka du lo nang le I boy na zong hi ma chhon pui che ka du ani tuna chuan kan in zom na nei lo hian ka du ang takin min che tir theilawa I boy na hi kan boy na ni to ro se min nei tu angim ti in min zot le a athil soi chuan ka hnu ka ti ul deuh tlat he tiang taka min laina ta min pui chak tu hi an lo umani mu he khovel mishing tam tak zinga hian min laina tu pakhat lo ve hi ka tan chuan awa hlu em ma se ka theilo ka boina ani a di a ani emu sangi ani emu tu po ni ro se ka hnuk lu thiang lo ka chingfel theidu nim ka shelawa ma se keima ka ti thei chung chu keima ati ka tu ani mai di min she thiam ro kala ka iril ruput mang chu eng po ni sela ka pom theilo wani ka shing nun nok se thi keima nge in chinfel ka du a tin tuma anron enroll ve karem ti heklo tin ke chu heti mai hi ka ni a ka phu lo che ti po kan she ve ve nang chuan kho pui nu langat fel tak nu pu ei nei dunya ka ti a chiang takin ka en bu karil ru dik takani ka soini ka phu lo ngoi ya tin pasal nei mai man po ka ni heklo ka boina hi aril lu tuklat mana tang to khan ka du to che a ka soi chuak ngai lo ma se voi tam ka du zia che kalan tir fawa ishe thiam lo nge ishe thiam lo tak tak min ti li a
in te di kalaka I that na tili iril ruput manga wang ringut po hian kalum tok em tu ma se ke chu pasal nei man po ka ni lo ka nei kher po ka ring lo kanu te chin tur la shata ni lova kanau te ringut po hi ngai to thaman ni khila ma la chung kwa kala nei ve boka ka din hun hi che thiam la midang jong jok ro ka ti a soinom po ka ti to lo kalau ma kang che a ti muka angai lo kalau ti ve ngal I boina ka telve phalsi lo chuan kalau ngak ma yang che kan tar huna pu in nei tu nila apoi ka te hleinem ati kanui chua khoka molmol su ngai jong neila min the ngil mai tu na lum ka ti chuan ka tumun to ka theilo ka mangai che in ka sha a lo ti a deu chuan a min khongai wangani kha ka ti chuan ani lo ka mutlai te ka mit ka chin lai te hian ni cham rengzil ati a thil soidan chu ka nuya ti sa so khongai ka du me alwania o ka ti chuan ka khongai che a ka mangai bok che ati li a di engpo ni se min the ngil chu lo tum phot mai la a tha jok ka ti ta thlota theilo ta ila ati le sham voi khatna a beidong lu tu ka siam chu ka in thlashung ve deuh bok si kan ngai to thale du nia ka ti ta topa sangi arun luta in lo soi fil man mu arun ti a anui vur le ngal di a chuan I thianu hi karin angchia a khir khop mai ati a kan nui dar mai thingpui te kan in zawa kan ti hau dar in ngai zon na lamero kan soi to lem lo thung dar sombor vela chuan an ho ve ta a kamut huna chuan di a thu soi chu ka ngai to a edi vanlal shat pu hian min lo du ve tak amuni don le ni pui ta ila nom ka ti angim in nei ta ila ama ang deuh fashion sakila han podur mai se a in me ke hi ingi mu he tang thil te ka ngai to li ka du ve deuh tak nge muni ni lo tu ma du the ka ni ve lo ka din hun hi ka in shil non fa wanga ya ni ma se di akha chuan ka din hun zong ni na min ne du thu asoya nei ta ila min tlan chat sanangim ngai to ati thui ro mangi ama chau hi chu ni se kapom thei mayanga ka ring bokang ma se chung te anei ve a ani min pom ang hian min pomangim ni hi ka boina ani nula le tlangwal te chu an in ngai zong fawa ma se an chung te nan pompui ve si lo chuan mangai na tak in mangai tan lo chuan nun hi a chep zwal don masin ka ngai to pe to lo mu hi lang huna kala kar hia la ve tak nu chuan ka pa po tluang takin an zai ti ka sha a kalum khop mai thok khat chu avinge eti ali sangi te po an run leng ol lova in ngai zon na lamero soire ka ni to lo kanu chuan kapa chu thlani vel tal ompui langai tur thu min shila poisa po ka thon thlale nual to bazar lama po mana sit min chu pui tu kha alo lang le a ma se kanu sitania min ru chu boy du to su ka chwa san don lo ka lo ti a lung oi lo to win min kal san ta kha ka in shal thei phia na kholama ka chung te po an tha zel chon ka shia heti te hian zoi muangin kan kal chho ve bek anga kan zia chho ve zel tura nga yang kan thok trek chung chu beidong man kan ni lo tlat ani mirwal kan pol ve the nan kan ta na khurata kan chwa ve photangai si a mi ke hnuaya dai kan la oma mi ke pen rwal tala pen tur chuan kan ta na khwar khurmata kan chwa ve photangai ani be se na sang tak ka neya ka boina te hi zoi nan kyang chhotana ni kan nu na hian ro asu reng bik lawang ti chu ka ngai dan ani tuna chuan nula puitling ka ni ve to a ka ma hun tur thui tak ka thlir lo chuan thil hote awang po ake som le vek thei kala ni tlat thla hian la vele tak nu chuan kanu te po an tha to viawa ka pa phei chuan ron hu achak thu asoi mai ke ni lampo kanau te ti mo tak an om lo boka azia via ve mam ka thei to lo ka thei hil thei thlot lo che di a ani ila tum tok lo ani chu ti in ka reply ya ishe thiam lo ani ka mangai tak zet che ani ente di he tiang zong hi chuan in belawang thian kan ni a chu khum khwa kan dan tur po ani kan ma huna hian keima hi kapoi mo lu tuka kan naute zong nen hian nang ne na inzom na siam tur chuan ka man lo ani min she thiam ru ka ti a ingma ikal san don hleinim arun ti chuan
he tiang zongin min thlem su ke chu me che chak tak ka ni a ke ma in kan nun hi ka ma chon du ani ka chapau lu tu engma ni lo ma ila ba ka du chi ni lo ka ti ta thlota na chu ati ve te tang ma se hetia ka hnar mai lo chuan ka hnar rei thei lawang ti ka hlawani ka lo ngak le deuh mai yang chu ala run ti sham lu tuk mai ka reply chun zom to lova ka mut san ta zo hetiang taka ka ti chung po hian zana run le na thul chuang lova engma thleng lo ang mai in min bia a achang chuan hepa hi adiwe muni ka ti hial thin ma se miril ru thanga ngani a achung te po an swal ka ring shan lo an ina chuan mana khan kan lu to a pui takani sangila chuan min soi pui ol lova inei ngei don ti na po ani lova ni pui ve mai ro baka inun khoro lu tuk ti zia omna na tha a ti ve zia buk achang hi chuan ka ni pui mai do ni muni ka ti rum thina ma se bel pani man ka in ti si lo karil ru ti boi tu pakhat chu atling ve ta der mai boi na nga to sa nin achang hi chuan hun te hi kal zung se athleng tur ang hi chu thleng zung mai se ka ti thin ma se second khat po hi kan thunun thei om si lova kan nu na ngei po hian kan va thu lo tak em kan khulam ka ngai to renga entin tak chuan lo om zelang mu kan nu po kha vokvul tur chu kalak saka athalak te min ron thon ve a achang du phian le nga la kan ti ral hun chu pahni emo pathum tal vol to turani ka tiril ru a hetia kan kal chau ve zel chuan in te po kan sa ve anga aizo la te hian in mun te nei ve theinga tela chu nakin zela po kan ta na la hludon e masin zan lama rei tak tak thlai run thlena wangin minanga ya min tlang zak chang la ka nga kanu te la in poisa an mamo na asang si chuta a poisa puk na ten ba an ron thing tana in dai lo na chau tana du khop nga har don khop mai ka chome shal bang te po kan ve nga kengin ka zwar kwal le a chu ti reng chuan zan po ka mu man lawani pere kanau te school fee le eng mo alo nga ya kan in lwa man le gas man te tui bill le electric bill te choi lo nga ya hui ham pathian ram tak ngel po hi ke ni ang mi re thei tan chuan er thamwa ta lum le kaushan le pola la khona tam si be thei lo ni a hri omna kala in ba thin takamin ron thing pola bang lo chuan rilru awa ha de uveli khilamin engma an ron soi lo hlau zoka cheng som tak ngel po hi a man na tur bi thla tlap lo chuan a ui om lu tuk to tlat khwa alum chawa in shala har chau tan le ngala sum ma mo lai in chumi la a che chaksi a boi thlak mangi rilru atong trai mol ringa achang hi chuan pathian hi amwang lui ni berin ka she thin poisa khol chu khoilama alut masa apiang kan mang zawa rilru in bel tura vaya mi hausa chung khat ne chak om thin mangi heti ring chuan kut kan do thei tak nyal mai dun ti a karil ru amang an lai takin van lam chuan ka boina min lo shat sakani nge yang edi abukani kapa kan na turin poisa tam tham tak min pe a ka dong lo phal lo ka mamo lu tuk tlat zak thei ka ni lo ka din hmuni na zir thlot lo ani tuna tak hi chuan kwa vungvunga fuat nok mai kana phial he pa hi chu katan angelani a huna tak hian a ron che chat zel mai sangi le din puya pon min ron kan ve le buka chuhme te min la ron pe deu thenrual tam tak nei ai chuan heng ka chan tlem te hi katan an va hlu si em kanu ba mai ba ka an ron hona tunen lam chuan ka dai ve thei ta a ka valum tak em kar khatan omanga kanu te po an ron ho thei to do na keipo kan kholama ka ho ve thei to anga ka chung kwa boy puin malam panzai karel ve thei to ang chu thabial zana ni a thlifi ma tho hewa kan khwa chu ni se thlapo amoi zwal sutin ka ring he ta chuan thlaeng te hi a hlu lo bikin ka hria kan khwa chuan kona tlangwal hawin thlaeng an lo manga tingtang nin thiam taka zain a thenin an lo nur bukanga mutpa a khatiang ngai thlak mai te kha anuam ka ti thin aizo la chuan thla in zan li mangzan hian danglam na te chiam ani ve pun ka shelo khoi mulaya chuan lom tok te chu an om ve ma na le kanau ka pia a sumlama an har sat karin to awangin poisa ka ta that khalo wala chuak mai turin ka shila azirna chanchin te ka zota
na kum lama chuan khopui lama zirte po angai ve to do na enge mutak hi chu ka ti ve angai to ani buipui te nu fa hi thangot then ni bik si lawa ka kawatla hi arit ema ka zolo lam deuh chu ani e meichi om ne mai kawatla atan chuan a harsa ka ti ve thin din puya alo lenga zan in chu sangi le edi a an re mak thung kanauten lekha anjir buka pona chuan thut chhuwa ka rota thlaeng chu ka thlir deuh dawa ilunga valeng omve aron ti a kan khwa ka ngai ka ti sepa kan khwa a chuan omila tlangwal ho kha khola ya anzai le anga moi ti dewin ka ngai thale thei omsia ka ti chuan kan zai sak ton chi ami ati a ka enwat ma se alo nui vurvura a fiam thu ti ka she thiam thingpui ka valum do na mi ka ti chuan angai lo ti hian thuri ang ati a ka thau to chu ka thu le zal zala kanu le pa te chanchin min zota kar khat ba kan chama ngai to lo thu ka shil chuan I hole da yanga ingai omle don mangi min ti a he pa hian min ngai ve tak tak do nim muni biak po min biak ngai lo kha min ngai ve tak tak lo aniang ka ti chuan anui maya thlaeng chu a en wangwanga amoi hle mai ati supa ni e heta chuan karen enga tamlu tuka amoi lo zo ka ni hi kan khwa atang phei chuan thlir la moi tingotang ka lo ti ve a thlaeng a khyani moi ka te dai chu ati a anui varvara min ti lai ve lek lek lo muli thlaeng ni na min lo khai khin reng reng ke te chu ka eng ve hle nim ka ti a I thin lung kha enga lum arun ti le a in la zei ve lo te eti ang mai ka ti chuan anui chhuak khoka eti chu arun chhor thlapui thei viawa mi ati zom ngal zat ingi soi umzia ka ti chuan arun beithlum thei viawa mi min ti le a ka she thiam chia beithlum em chuang lo ma se adu ka lo ti a ka zak le hnu nui sukin du ve to mai la ati a ka soi tur she lo chu ka ngoi ta renga edi ai du lo pun keima tal arun ti le ka ten zong tak chian te soi pui pa a ma ni in soi lo ching mi pa a bial pane po he ka chak lo ba ka noman ti lawang ka ti a engwangin mu a lo ti chuan ka boi theisia antan hun ka nei ve man mang lawanga min ning wat thawang ka ti a ka pe zung ani ho lawang ti in a bu ngota ka ti reng kha ka ti chuan ma se edi achu keima angani ve hli nim ani chuan adu to chu adu bur zela angak thein adu thei em bu ati chuan karin dan chi ani alu lul bukim ka ti a athil tum to chu ati thei ma chu atum char char zil ati a karing khap dik tak chuan keilo po hi midang mudun lu tuk ti ka she ve renga ma se keima hian a bur nget purin ka shia mana khan min du thu ka chu a soi ve deuh to khamuli ka she thiam lo le karil ru hi abwai ani ka ti a ni pui topla irin aina felang min ti a engtia chan tur nge po ka she lo ho avutan in chunga lutila thingpui kan lum donia ka ti ta saya ka kal ngal bu min ron zui lut ve mai poka thingpui ka lum lain sangi alo luta ehem nom omve aron ti a anui ver ver bu tingi zan in chui varon leng har ve ka ti chuan edi farnu ron ho a ka vakal zuai alo ti a farnu nei lowe mukatia ka ti chuan nia apa fabe ka ni ome keipun unaw shimshim nei lowe mukatia ama edi atak po hian a hriat na ala rei lo ati a awamak te noi ve muli mi hausa ho po hi a khoi khoi emo hian an lera engtin nge mo an nu puite hian an lo ngai dam zel thei ni din puya chuan anu hian na shil du ngai lowa ma se tuna chuan alo tar ve ta dewa unaw in shat lo top chu ti in a shil ta ani kha keipun kala mu bik lo ati a thingpuya sawa wachoi phein sangi bula chuan ka wathu a ka phone ri ngur dar tara ka en chu edi a lo ni hello ka ti chuan in kim vek tiru ati ngal thora ka she thiam mai o engtin nge shata ka ti chuan naktu playa kan ina chu ai khomang o ati a ngati mu ka man ve do na mi no pang ho hi ka ti chuan anni pon run e ve mai ro se ati a off ngal dai anrina sala tuka bek ring po shi
ka thian te chu ka hrilh ve nga la an ni ero an phur khop mai dar ko bor vela chuan min ho sana muttuma ka intin to lai chuan ka phone a run ri a ka en chu eti abuk ani hilo ka ti rualin puna ko run chuak lok te a ti a ava hun lo thin mut ka tum tu iwaron kal tai ve ka ti a run chuak lok ru a ti li a ka va chuaka kan ko ta chuan min hnung chhon zong in lo dinga a palian si hrengai lo wila chu ka hlau tur chi takani ka pen thoma shat veli a run hoya min lo nui vur vura zan in hi shereng ro o min ti a ingwang chuan ka ti a zan in atang hian nang hi ka bial nui ni to ang a ti a ti top zel chuan a ka tu ami ka ti a ka nui tur chu ka in sum sham sham ani khoi moi kut ti le ka kut run bana ruala zungbun min bun tira ka tu lo ka ti chuan ka kut chu a hum nget sawa ka hual lok che ani hi tu ma nan nei che karim ti lo zan in atang hian ka bial nui ni anga i du hun huna min bial pa ve mai donia a ti a thu tak mel phian le ngal soi tur po ka hre ve to lo run kun nya min ka sam chu min hui sak thuak nu a min en wang wanga ka chala chuan a ron fop chewa valu to role min ti a ka kal zui ngal kongka ka khar don chuan aba na lo vaya ka nui ve saka kongka ka khara kongka hnung chhon chuan ka dinga ka zungbun don chu ka ena silver ani a design omlem lo ma se a simple ang hian a moi veu thung si ka nui varvara ka chala fo lai te kha ka mitha a ka check ve sak chuan ka hria khumlam ka pana ka mut hmuna po chuan ka zungbun chu ka ena ka nui le varvar thin thil dang dai chu karil ru a lo langa davida in zungbun cher tu hne na he zungbuna hian ka hlim lai min tingui theile ka lung ngai lai min ti hlim thei thu ziak ru ati kha zungbun cher tu khan zia tur a hre si lova ma se solomon a khan a lo shilta a hunin ala herliam pui don ti kha a zia tira ni e kha zungbun ang mai khan tuna ka zungbun don po hi ka ngai ani ka hlim lai in ka inanga ka lung ngai chang pu in zing ni chuak chu tuk tang zong ai na moi zwal bikin ka hria hun le ni te hian ka du tho saman her chwa pui ve tan to dona khovel hi kata na parvul ve to dona ni ti in ka zungbun chu ka ena keima a hian nidanga kala nei ngai lo phurna a oma ka soi fia thiam lo chungri la hian ka hlim veng veng mai ka phone ka ena morning ka bial nu ti chu ka hmu a nui varvar chungin morning le ti in ka va reply ya ei rong bol tur chuan ka thau chuak zui ta nga la ka thil ti engkim chu ka phur sara ka naute pun phur takle nui varvar chunga ka che chu mangmen ti deuh nge ni min en le wang thina keila chuan hlim sar hian ka lo bia a tlaya choya kan chhuat tur thu ka hrilte chuan ka chak to tluk setin ka hu phur ang loya school an kala keipo bazar lam ka pana midang hau chu an lo in hral le nual to ma se ka man ve to ka ni si a kan khosak phuina zir mew lo chuan sum chu mamo veu ma ila du angin kan hailu thei chuang lo ani hi ma se sum hi kan dam chan ber ani chuang hlei nim le sailova hlapu in sum le sana kan hi hele kan dam chan turem ni le ati takhamuli leya ro sum khol khoma wana khol khom si lo chu omzia chuang lo ti in ka in hnem ve ta vel mai mai dar ni vela rik chuan eti ale me che pakhathi kapula an ron kala afarnu chu ani karing ngal edi a chuan ilanga em ati a nga to vak lo ka ti chuan khui kan lo li vekang ati a ngatan ka lo ti ho a vu in tlaya chu kan e khom don kha kan mamo alum ati a e turan tamami ka ti chuan alu abu mata taka hei ka u ania debi vanlal umpui ani hi ati a min in chi bai tira poisa po chu aman aya tam min pe a nyal ve te ma ila a shelo der tlat si a kalak sakle ta top mai sa han le kwalila kan ngal to mai dunya ati chuan ka ho photang ka lo ti a din pui alo thleng tep ka u nen hian an lo wa ho anga ka va thla ang che inaute po kan shwai ngal dunya ati a ka nyal du lem lo sa kan le zo chuan an kar na lam chu kan pana debi ero ala tong ve mek lo karan da na kan thlen chuan din puya po alo reng to a debi chu din puya kara chuan lut ngalin keini po kan chuang lut ngala
i u chu trong tam vak na ngi ka ti chuan mizo trong hi a thiam cha lova a mang she ani kha alo ti ma ya ing ti jangi chutia mani trong po thiam lo ka ti chuan phaya te te atangin oma tun nu hian azir chop ve chau ati a apa po chuan awa han ngai sak om lo tak in kan thlenga ka in bol zet nu a ka in siam le a sanginin kan una ho chuan edi karin an in lam kan panta a in kan thleng chu kanau te chuan puyan han ti mai mai khopa an hoi kwal de reng mai ani a chung te chu min in mel sha tira an tam veu le nga la sangi phei chu om lo se nuam lo ka tingo tang rong te chu kan bol pui ve lop lopa a nuam dai zok engma te lawa thut reng kha ka du lo shim shim eti anu chuan min thli thlai zeu zeu ti ka she thiama nuam po ka ti chia lo amawatan min lo yai veu angim le ti te ka ngai to a karil ru ha ve to zanria kan eya midang ho chu an ti ti bor bora achang le english an manga achang le hindi ka she thiam ve buk si lawa nuam po ka ti lo min ril nge re lo ti po ka she mang si lawa ka du ai nan chang kang ma ma ani kan ena te chu ti fel kan tu ma se edi a chuan min lo kawa in chunga chuan min chau puya kanau te ru ko ta an in fiama sangi chu din puya nen an thu dun thung in chungzol kan thlen chuan ka farnu chuan email tha ti thu soya kanu pu in felati khop mai che min ti a kalum ve reng ibel pa ka ni ve tu to ania ati chuan phok te win ka ena ka ni ve thei tu angim ati chuan narboi ka tum lem lo kalu ka bu ngata min ron ko a kalumi ati a kanak ding lama chuan ron sen phein ka ve lama a thama alama min put phein ka mita tak min ena ka zam ve lek lek ka sam chu a hui pheya ka hmuya en le wangwanga ka mita ron en le chuan ati tum ka hria ka hnar phal lo ka mit ka chinga ka hmuya ron tok cha chu thlifim te hi an tle heu heu ni mai hian ka hria anum dan la chu ni sen sat wanglaya khyang thing buk hnuaya thuta thlifim don heu heu ang vela ni ka first kiss chu ani lo ma se kiss ka don to zong zonga chuan ala nuam bera ala special ber booking ka hria kiss tu hi ka nei khat ve em buka mong changin min thla riai riaya ka soi vek ni mai hian ka hria ka hmangai che ramdin thar min ti khera ka har zok ka in la sang vata khati hun toite chung khan min zel ni mai hian ka hria ka a riaya ama ka lo thlak hlel ve zia ka she thara ka zak tak zet le lam ka hoya ka hnung lama tangin min ron ko a tuna chuan engkim hi kan pani in kan ma chon tu anga engkim kan ti dun zel tu ang ati a ka theilo ka lo ti sapa kar khat nu ma ya ka ho du na ka ho hun tur chu ka hu phur tak zet ama kha chuan kan kholama ho wat wata ka ma bak ti tur omte ti wat ka du a ma se tuna chuan james dau khuma ang mai khan molpui norla kallai khamru ti ve mai ka du ani karin phak bakin shat puya hi ka lo du a ka hmangain ka hria ka thalela min ko angat phei chuan karil ru ha na zong zong te hi akyang duak kin ka hria tingi hetiang tur ti shata man mana khan ka lo ni pui dai to lo le ma se bulkan tran chawa hetia alakarin na nga ngal bur chu a fel lawang ingwangin moi theilo ati chuan ka ho trip to a nang chu hetai omdu na ka ti chuan engkim ka hne nei run thlenanga kan ngai to zel to ang ati a ka thla amwang huai huai thei dik tak chuan keima in thil ka ma chon tam to a in nga na tur ka nei ve ta chu ka tho aveng huai thei ma se arin tla ka ngim hi ka boina chu ani le ta thil la hi ka ngai to vak vak zela ngai to lo theila ni hek lo min run kwai hera min fop le vong vonga a perfume ri min run zem che che ya avan nuam chiang tak em ka hmangai che ti a kwa ve vong vong chu ka cha ka ma se ka ngam ri si lo uthian khar thoma chuan kan in thla wata din puya alo ni atlai to don alo ti chuan kan run chukang eti a chuan ati a din puya chuknu chuan ka va thlang che ati a kan chuk zui ve ta nga la in kan thlen chuan kanaute chu an in bol nga la keiru ka thlai cha ron thlen do na wangin edi anen kan chuak le nga la thlai bek la alian si edi a chuan min put sak lop lopa
mutia chorangai lo hlau kan ti fel nu chuan min thla hole a thingpui kalum sak zet nu a min ho sana ka in ti fai zo le meu chuan dar khatari thuak tu good night ka bel nu ti buk ka dong le a nui sakin good night ka bel pa ka va ti ve a mut mai ka tum chu ka phone ri a edi a buk ingi ka lo ti vin hlaka ingmu a ti chuan ingi ka lo ti i message kha ari in soila ka du a ti a va hau mai mai tak soila a ti chuan ka zak ka ti a ka chung bun chu ka ena ka nui varvara ti fatla ka muta chuak ania a ti chuan good night ka ti a adang pu kha a ti le zel a vanau pangchia reuh tak good night ka bel pa ka ti a mutui le ka bel nu a ti a da zuya nui varvarin ka phone chul kham hnuaya ka da a kamit ka ching zuya ka mu hil ve ta a jingma taka ka thawa ka phone ka en vata morning ka bel nu ti buka lo om le tu he message yan ka mu ta on ni leng le tu na ni hi morning le ka bel pa ka fati a tho chuak zuin e rung ka bula ka nau te po ron tho chuakin an in phi fa ya thingpui ka lo pek nu a ka rung bol chu ka chun zom le ta a kan in pe fel nu chuan bazar lampanin ka kal le a in shelpo anwam phia ne kan khua hi aizola tang hian hlalu tuk lo se chu kan thlai thar ang ang te hi pe thin ni la tlem chuan lo nei le thlai shal te po anwam deuh tur hi ania ma si a hla ema baka thlai la hian reit mu mala nei thei tak tak si lova kutna thok tu te tan chuan risla ki angam om lo ve emani nga hlur po ni ila a red ber hi atlom le veu si chuan kan ha thlona ni maya kan sarkar hian voksare ta siam ang deuh te hian thlai chi sang sang hi alak na ret le a shal na ret te siam ve sela thatur tlaya lo ni chuan ka inrem fel sung sunga taxi ka va changa alo wang phian zui ka zona chuan scooty in debi alo dinga pai deuh hian chuang ro aron ti a ka shil hai zu ma se ka chuang kai ve maya kung ka shelo atile topa akal na tur chu ka shil zat zata kan in thleng min thla nu a kan in vai liama miswal tak chu ani in ka shelo ma se achong dan mul kha achong thiam lawaliya achong bul muk muka shechiang lo tu tan chuan anel om vak ton lo ani kha